Indonesia ram chunga thingtlang hun pakhat hi run langin chu khwa a cheng chung ko pakhat nes an fapa raihan le apasal ruta chuan apa sadiman tlo tur chuan an che chuaka apa chu an chung ko sum do na chungchang soi pui tur le chung ko in mu khom nei pui tura kalani deuh bera masela an riat hau lo thil chu he trip nei tura an kal na hmuna hian chiat to na zonga thil thleng rap thlak ber mai chu an tong chho do na ni ruta chuan anu pui ne si bula chuan apa nu pui thar kerina laka chuan that chu tur chuan alo nge na ne si le kerina te hi in thian thatak mai an ni thina ma se hetia pa sadimin anei tamai hi alunga oilovin biak po chu abe pe chi lava ma se ruta chuan apa nu pui kerina le apa sadimin te chu antilom theini chuan hlok na tam takan tel ve theini ti hlerengin anu pui hne na chuan that chu ram tur chuan alo tia anpa sadimin hian harbal dam doi siam chukin chu harbal dam doi chu company lamin an leiani ngat chuan hausak pui thamin anin sem thei do na ni sadimin hi an khuwa chuan paza kai tak mai ni in an khuwa hian factory anei ve a tun hnai deuh mai khan harbal dam doi danglam tak mai inti no pan theina ati mai chu a hmu chuaka asoi ur deuh te phei chuan thi thei lo na ti te hialin an soi saka a thla chung a boi pui hnuwa chuan ral chhuwa thei turin aim pe felta ni in ain hria a chuwadam doi a siam chu nge mai chu ama chuan han inin magdeu mai hian a hmai vun chuar to te chu run mar thar le in a chak thar tar yau ni te chuan ain hria a dar thlalanga te chuan han in enin kumsom ni don chuan alang no pang ni chuan ain hria a ataksa te chu han khoi kualin alom ngang mai masela adam doi ewang hian thil thalo takalo thleng don ani ti chu a hre hau lovani anu pui kerinai chuan a pasal lo chak thar tar yeu le a hmel lo lang thar ta sur mai te chu mak chu lo ti hle maya sadimin chuan adam doi mu chhuat thar posun na thoni thu te chu lo hrila an lom dunin hun hlim om tak te chu an hmang du na atopa chuan nesi te chung kwa po chu apa te chen na hmun chu an ron thlenga apa nu pui kerinai chuan lo muakin anin karbo ruak chu arit ngal hle maya nesi chuan a thian nu hlui kerinai chu angai na to lo hle ni ti en tirnan mu om ang po chuan a om du meu lova in chung lampang chu ngoi reng chuan a pan san mak mai ani an pa ru ta chuan that chu chu in lom tak chuan an be a in chung lama chuan nesi unau pa benga churon langa benga hian na em po thok lavin game si a khel do tok maya in chunga tangkai na anei tlem hle ni chumitlai chuan an chung ko sum do na chungchang soi hau tur chuan rum pakhata hian ang kal khoma an pa ber sadimin po churon lutin chutianga no pangmel tak mai aron pule ta chu afa ta chuan makan lo tin a samai makhan ti lo chi po chu ane lo hrim afa te ai chuan alang u or chawani sadimin chuan afa ta mela chuan zo na tam takan nei ni ti po chu a hai lova chuti rualin an hriat chak em chu chan atum bik mai lo an chung ko sum don na hral dan tur chungchang soi ho tura kal kho me ti lo chuan pa ber sadimin chuan an chung ko sum don na business chu hralatum lo thu a soi le tamau maya afa te ho po chuan makan ti in an ngoi thap maya benga chu apa thil ti dana chuan lung oilovin an khom na rum chu a chu asana afa te bula chuan sadimin chuan tun hnai deuh khan an company chuan tamdoi tanglam tak mai tar thei lo na an hu chua thu chu afa te chu hrilin an company chu hralovin chu tamdoi mang chuan an sum don na chu a hma zong aya an ti len thei tur thu chu afa te chu a han hrila anu pui kerinai po chu alom bik chi lova an sum don na chu tiralin ha tam taka nun an man thei to alo be se lain chutianga an pain an company hral an phalle talo mai chu alunga oi thei bik chi lovani an chung ko boruak chu a so sang tial maya nesila chu na pasal ruta chu mi chedanga company ti alo hriat chu wangin thena tum thu a chung te bula chuan a soi chuak boka an chung ko ro thil te a chan tur ang te ron la tura rong kalani thu chu a chung te bula chuan an soi mi mai boka apa sadimin la chuan a fanu nesi po chu nem po chu tum lem hleilawa nesi thinrim kal tlung lak lo chuan kerinai hne na chuan an chung kwa te ke dar tu ti in a an khum chi mai boka kerinai po chu ngoi thei bik lovin
an chung kwa ti ke dar chu atumani lo thu alo soi ve boka sadimin chu ataksa chuan adam doi e khan na chu run thok tanin a thlan te chu run tla a atiril te chu a khur deuh der mai boka sadimin chu athin rimin tuma in athil mu chu thar chu an hlut sak lo thu le asum chi an I thu aron soi chuaka thok le khata angong chu run navakin a dan po chu arun danglam chho nga la anu puile afanu chuan aban chu hanchel sakin nasatak me chuan a khur hlok maya aka tang te chuan thisem te chu ran chuaka din po chu ding thei to lovin leya chuan atlu sopa rang tak chuan ambulance ko tur chuan anti tur maya ma se chan tlak a to lo sadimin chu athi fel dera afanu le anu pui chuan thil thlen dan te phut chu an hre thiam lo hle ni reilawa sadimin chu aron thru chuak le lol maya masela a dan chu mihring ani to lo ti a chiang khop mai amit chu dumin a che dan te chu adanglam ta hle maya mihring se chak na hlir chuan a khat to ni ber mai heti lai tak hian an thom hri a an chin chang ron ngei ventum an chhiarlo pakhat chu room chunga chuna ron luta chunu chu sadimin chuan a ngonga tak chun lo se in a e ta bor maya an driver Mr. Eris chu tha tum chuan a beile chiam maya masela ani hi chu atilum man lova afapa benga chu tha tum chuan a beile chiam mai boka mase benga chuan lo beile tin crossbow chuan apa chu tipal thil thu in aka phlum ta ni chutia pa ber sadimina avoi ni na tan an thile ta ka chuan room chung chu are duk maya benga la chu apa ti hlumawang chuan ain thiam lo hle maya pa ber thi na chu engkim buli intran na ani don chawani ruta chuan Mr. Erisa chu puina zong tur chuan athir chuak nga la heti la hian Mr. Eris taksa chuan zombia channa tur symptom chu aron tran towa benga chu apati hlumawang khan in thiam theilovin ponlama chu ron tlan chuakin motor chunga chu na thuwa afarnu ne si chuan ron hnem tumin aron pan ve ngal buka in chung lama lo te chuan pa ber thi na chu oyan ti in hre chun ti hle maya ma se heti la hian pa berin ase tak chhiar lo pakhat kha zombia chun ron changin in chunga lo te chu se tum chuan apan hnai le tamaya an thei ang chuan loin thiar fitli min chhiar lo pakhat chu abana chun se sak le in ani po chu reilawa chuan zombia chuan achang zui vele donani hetian ne site unaw kara in komla hian an hnung lama chuan thom danglam tak hi hre in ne si chu en fe tur chuan akal chuaka zombia changto meicha pakhat hian nu pakhat hi lo se in ne si chu se tum chuan ron pan chu tum le tamaya ma se van nei thlak takin benga chuan chunu chu aron chi la akong chu bung ma se chunu chu ala thi thei chuang hau lova kerina yi rutale raihana te chu mang ang tak chuan in chunga tang chuan an ron tlan chuak ve boka ne si chu afapa roi turin in chunga chuan avalet lea ma se in chung chu alo re vek towa zombia changto konga bung bok khan ne si chu se tum chuan aron wak le zot maya an unaw chuan chulai hmuna tang chuan an tlan sun taringot mayani midang puina zonga kalchukta Mr. Erisa pokha zombia chun lo changin festival an nei na hmuna hian avatlan luta ami hring mu masa kapiang mai chu se in reilawa chulai hmun po chu zombie tam tham taka chuan an chang zui ta ni ruta te pathum po chu zombie lakatang chuan him tumin an thei top chu an lo chu ve boka an chherlo zombia changta khan se tum chuan kerinai te pathum chu alo bei boina samaya kerinai chuan thirkom chuan han chhun ma se ala thi thei chuang hau lova ma se la chuti lai chuan ruwa churun surin ruwa surwang chuan zombie chuan abe na chu aban san hlau maya chu hun chu rem changa chun la in ruta te pathum po chuan chulai hmun chuan chua sana heti la hian ne si chuan apasal ruta churun betlangin khoya ngen omti chuan arun zota an bul hnai safe house sa chuan local tur chuan ruta chuan an tia ma se ne si chuan chu safe house omna la chu a hrebok si lova amang chu a ang zual sau mayani heti la hian kerina ruta le afapa raihana te chu safe house sa chuan an lut mana an ompuinu pakhat chu lut ve man lavin zombie ho chuan an se ta ni ne si te unaw motora chuang chuan zombie ho chu no ken tumin
an motor hon chuan han meta masela an rin ang ani ta hau lo mai chung zombie ho chuan thom omna lampang chu an ron pan khom tarui rui maya ne sitele ruta te po chu in mukhom theilovin anin tlan chiat san le ri chu ngaya ruta te po chuan an omna chu a himreng thei don lo ti hre in pon lama motor mang chuan tlan chiat chuan tuma ma se chu motor chu alo chepal hlo mai ruta chuan motor chu siam thata tuma heti lai hian zombie pakhat chuan se tum chuan an lampang chu arun pana lau thong tak chuan an tlan chele ta ni arun nang chin tak ngel don ti hre in ruta chuan alo be le ta ma sela chu zombie chuan ruta chu a hliam pal ta hlo mai ruta chuan a hliam chu kerinai laka chuan thuk chu tum viawa ma se kerinai chuan alo ring hlel hle maya heti lai hian benga te unau po chuan zombie ho chu tlan chiat san tumin an thei top chuan lo chu a tlan chiat san an tum na lama chuan an motor chu an accident pala ma se van nei thlak takin driver pakhat hian alo chan chu hlo maya an chuan na tur motora mi hring ho chu zombie ho chuan ron se in police station lama chuan an tlan chia a ruta chu afapa rai hana bula chuan han kun na in anu chu lo en kol thatur chuan atia chumi nu reivak lawa chuan a taksa po chu ron dang lamin zombie a chuan a chang zui ve ta ni kerinai le rai hana te chu se tum chuan ruta chuan arun beya ma se van nei thlak deuh maiin ruta chu rota hian ain thila a che sun thei tak lawa chuan room chunga chuan ang kal nana mang ang le ha tak chuan ne si te una chu police station a chuan an tlan luta an thil mu le hriat ang te chu han sui ma se police te chuan an thil soi chu an lo oi sak lawa police station a an ho tu pa chuan ne si te una chu police station a lo la omri turati in thil thleng nia an soi endik tu chuan mi then khat chu atir buka heti lai hian kerinai le rai hana te omna lama chuan in nei tu nu hi chemte nen chuan arong kal luta zombie an niam ti chuan tha tum chuan chemte chuan ron tina ma se reilawa zombie an ni lo ti chu aron hret thiam ve a reilawa police kal chuk ta te po chuan thil om dan dik tak chu an mit ngei chuan va mu in silai po chu apuak zui nga la zombie ho chuan an tam ne ema wangin an commander pa nge po chuan hliam chu tuarin police station lama chuan an ron tlan kira kongkhar pui po chu rang taka kal ngalin an thei ang chuan an do boka pon lama chuan zombie ho chuan lu tum chuan an ron nor moi ve reng boka heti la hian an commander pa kha zombie a chuan lo changin police pakhat chu se tum chuan ron beya an thei ang chuan lo be letin commander pa chu sel chunga chuan an khunga commander pa ina a se tum pa ramana chuan zombie ho chu atak takani ti hre in station dang chu biak po chun tuma ma set lang thei tlat lo kerinai khan ne si chu aron betlang le thei hlo maya kerinai chuan ruta aboral to thu chu lo hrila ne si chu in beng dai ramin afapa rai hana chu a thei anga loveng him tlat tu chuan angena ramana chu petrolinga kal chu an thian te chuan aron bia in an ron chan chu tur thu chuan ron hrila ma se rei lawa chu an thian te po chu biak po thei lo chuan an om zui le nga la in chung zola chuan thil om dan thlir tur chuan an han chuk chawa an che vela chuan zombie ho chu an vak nuai maya zombie ho chuan thong om na an pan zelani ti chu an han hre chuaka raman chuan a firework chu han kapin chumi lampang chu zombie ho chuan an bo ngal duk maya chulai hmuna tanga an chu theina tur plan risky tak me chu an siam zui ta ni protective suit chu in belin man ruan nei ang chu an khom boka an tlan chiat lain an him thei nan firework chu an kallo na lama chuan an kap zel don bokani atir chuan an plan chu a fu don view ni chuan a hriata firework chu an kallo na tur lama chuan hang kapin zombie tam tak chu an kal khom nga la ma se an tlan chiat na tur lama chuan zombie tam tham tak mai hi an lo le tatlat maya tiangei na dang to hek lo le an silai te chuan an kapa chu chuan zombie ho chu a ko khom ani hot mai zombie ho chuan an hual tu maya an thivek to don nia lan lain ruwa chu aron su hlo mai zombie ho chu chelo chang lo chuan an ding le ta thuk maya ati la hian kerinai te biruk na lama po khan boina chu alo thleng vele tlat maya ruta kha atan na ruta tang chun tal chukin zombie dang chu alo aw khom chiam maya tiangei na dang to hek lo le kerina rai hana le in nei tu nu nengge si te chu chulai hmuna tang chu nan tlan chia a
heti lai tho hian nesi te u naw le ramana te chu zombie kar atang chuan anlo tal chuak ve thei buka masela ruwa sura han ve le chuan chung zombie ho chuan tha tum chuan an ron bei zui le ngala eng tin tin emo nesi chu motor chunga chuan alu thei hlo maya a chung te zong zong a chan to nia ngain a bei chu dong hle meya heti lungai taka a omla hian kerinai le afapa te chu baika an ron in phur hi awa muwa a fire work mang chuan nesi chuan zombie ho chu lo ruai pengin afapa te nen chuan anin mu khom le thei ta ni masela boina chuan ala chim boi don chawani zombie hot tam tak chuan an lampang churon panin kerinai chuan an chuna trak mang chuan chung zombie ho chu a thei ang chuan alo hol dara nangi si chuan ramana chu lo bitlang thein ramana le benga te chuan police station lama chuan an thei ang chuan zombie ho chu an lo belet ve ram rama police station pona chuan in mo chuan tuma ma se van doi thlak deuh main an truck chu am break felin police station chunga chuan atlan luta benga kela chu an ron tlan lu na lama khan thil chuan delin atang tlat maya zombie tam tham tak chu police station chunga chuan ron lutin raman le nangi si chuan an thei ang chuan lo chei boin an lo hruai koya masela an tam hne ema wang chuan reilawa an ni pahni po chu zombie ho chuan an se zui ve ta ni nangi sile ramana te hi in ngai zong in nei tu man ni ya an thi don tre po chuan an mangai na chu an lalan ti ram rama heti la hian nesi te po chu zombie ho chuan se tum chuan an lo bei boi me ka nesi chuan a hun to pathleng don ta ni chu na ngaya ma se kerinai chuan nesi se tum tu zombie chu rong kap hluma bengala chu atan tlata wangin atlan chuk thei don lo ti achianga thutluk na hoi sen tak semin a farnu ta chu chulai hmun atanga tlan chuk tur chuan atia zombie tam tham tak chu a thi chil ta ni chulai hmun atang chuan him tak chuan kerina nesle raihan ta chu an chuk theya ma sen lom na chuan an dei rei lo khop mai nesi chuan a ban chu han en chuan zombie se na hi alo om kul maya nesi po chuan thil thleng tur chu hrechenga afpa chu ko in amit tui chu ron tlanga la kerinai ne na chuan afapa ang chi a lo en tur chuan a khongai na chu dila chuti mang an na top khokin aron tuam ta ka chuan kerinai po chu ngai damin unkal to anin thia that na chu rereng tur chuan angen boka ti chuan zombie ho na lama chuan tlanin ring taka avin zombie a chang velo tur chuan aluwa chuan ain kap hlum ta ni atu khuaron varmeu chuan kerinai le raihan ata chuan ang khua chu hlatakan chu san towa khopui lama himna zongin kal chuan tuma an kal san tak lama chuan zombie out thom te chu riat tur ala oma heti la hian khopuya khosa sandimina partner grace chuan arbal poson tar thelo na an lo thon chu alo dong ve chi a han hongin tlem te chu an in china chuta anwilai churon topin amit ta churon duma boina chuan toplam ain zual lam alapan don chawani melani atop ta